kumsang khat zakwa somkwa pali August thlatirani a Caitlin Bellinger le a pasal te chu Pacific Coast da no pahun thol mangin an kempa Washington National Park le alui kam moi em te chu an fanga nuaman ti hle tlai khat chu an puan in chunga chuan an chol ha dam mai maya nilenga an wa kwala wangin an chaw ve dewani chutia an nu pa a an ti mai lai chuan tuipui chunga chang chuan thil ri dur an sia a are a aron rinon le china ruah sur ni om takan sheboka puanin pona chuan an han chuak china tuipui chung van chu alo dur khupa lave deuh taka chuan thil engemaw mu an nei jet engine ri an sia a thlonai na ron thlo kan ni om takani ti chuan thil ri dur an sia po chu atop chhun zum ve mai azana chuan ruah na sataka sur chhun zum awangin puanin po chuan chhuah san lava an tom zan khwa chak atuk zinga chuan khwa a thian awangin ma taka an thawa ni zung po ron langin khwa an chuan dun le a luikama chuan an tei dun vel mai maya ma se chuta chuan thil pa ngai zan lo chuan muta luikama chuan chak ai tam takhi an mu a churinga chu thil pa ngai lo ani shan lo ma se chung chak ai engemaw za te chu an chemi alawa makan ti emawang chuan an han enchianga chutia tuin vau kama aron len chhuah chak ai te chu an thivek ani ti an sheta chung chak ai te zinga chuan thil hlom tereuh te gel ang deuh mi anem chat theih bu fang phel ang tiat vel turo mang hi a om chau boka chak aya te chuan an bet fur mai ani Bellinger nu pa te hian kumsom thum nu po a an la chui chhuah theilo tur thil mak tong tu ma saber an ni ti anin shelo thil mak chui chhuah theilo hi tam taka om to a chung zinga chuan Oakville thil thleng hi adang dai ber pol ani ome Bellinger te nu pa hun man na achanga lalo te a hian ramngo picture taka kong om zo a thlen mai thei kholian lo taka oma chu huna thil thleng chu ani kumsang kha zakwa somkwa palia pheka chuan he khwa hian mi zaruk vel bak cheng anom lo ani hetiang khwa hi chuan thil enge model han thleng se mi khap kar leka kho chunga thang chuak ngal thina Atlantic ti lawa hi chuan Washington larve deuna chu ruah hi ania kum khata hian atlang puin ni za som nga borvel hi ruah sur je anga chutani chuwang chuan ngaya an neya August ni sari kumsang kha zakwa sum kwa pali zing lama chum lo zing mu po hi chumdang ang thawa ngain thil dang lam ma an ngai lawa an en liam ve mai ani zing lam dar thum bor velania van chu aron in honga ruah chu aron bota hoka Oakville police officer David Lacey chu petrola a chhuah lai takania highway a chian pa police ni velo ne na an tlan lai takani hetiang hian zan rei taka a duty zia ruah po asur fo ma se tunjum ruah ron bo huk chu motor wiper chuan an ti fai hlei thei mi alawa a mufia thei ta reng lo a windscreen chu a puat hian a podeu phuka malam kong mu har sat pha hle ruah sur na salutuk chu wiper chuan a ti fai man lo ni in alang lawa thilban a shupher a ang ma zok konga mu thei to lawa wangin din mai atum lai chuan petrol station eng chu a mu a ha dam huai thei a hulchina chuan a dinga motora chang chuan chhuakin a windshield ta athil mu awang chuan a ding chat sur kharwa pa ngai ani lo leisia chuan glofala a motor chung vela thil om chu a han en chianga jelly ang deuh thil ban nem deuh mai ni na soya station a chang chuan kongvel chu a han thira leya te konga te chuan chu tiang hlir chu alo khat vek mai he thil hi ruah zinga alo sur ve nge ama in alo sur ti po a she theilo zingkar la ma taka chuan congressional spokesman Bill Dumber chuan phone call adonga Oakville mi le sa pakhat chuan vana changa thil mum tereuh te a sur thu aron soya ma se amutui lai ron kai thawan nia wangin Bill chuan alangai sak chape vak lawa zingdar li velania
mi in ron fiam an tum na mai maya angai ma se rei lo te a chuan phone call danga dong le a chu po chuan vana changa thil mak taka ron sur thu boka soile heti hun lai vel tho hian sani barli chu ro ina mut na bul tuk vera den rik chuk chuk awang chuan a hara ani hi Oakville a omna ala rei lava akum masa mai khan anu ama akhosa ompui turin Oakville hian a insona anu doti hian farma en kolani sani chuan mujungin tukver chu han thira ari deuh chuk chuk mai chu makati dewa ruah fang chu a shaw hlein a shebok atuk zinga chuan ruah chu alo han to a doti chu ma taka thavin a ui chu a huan vela chuan a kai chhuaka sani chu in chunga omin coffee a ina anu chu shil hai mil tak hian in chunga chuan a lo lut le a sani chuan thil om zia a lo zol vat anu chuan pon chu lungte ang deuh deuh hian a lo bo khat veka a han khoi china anem deuh chu chut ni na soya real ti donila atui bok si lo ti in pon lama athil mu chu mak ati hle sani chu a chuak ve thuaya anu thil mu ang chu mu ve in makati hle afima anem chet chet bu fang phel ti avel lekani chu khwa cheng ve tho anu chapa paramedics chu akol ngala ani po glove le manrua neu neu ne na ron thleng ve ngala an pani chuan chu thil hlom te chu a sample an la a sani chuan ama nge ya zir chiana du amma sabera chuan tuya ada a alang leu lewa atui ral lo alcohol a chi ale a adar mai te aringa mase engtin ma la chuang lo akang theim tia en le a ala kang chuang lo he thil hlom sur hria chan cha ka zir chan tum hi mi tam takan oma khomi pakhat po in hria chan cha ka wangin chhara tuma alo om khom nur na bula chuan u chokle chau ak lo thil hlom reng chu a mu ni na soibok chumi tu ka avek chuan sani chuan vana changa ron sur thlange anu huan chawa ron om ringot mundanga asur ve thavem ti te hriat chiana du awang chuan agriculture department te department shanga kol kwala ama chau ni lo ami kol kwal te po chu thil sur awang chuan an lo bai hlom hle ti a sheta a bill number po khan mi shang ne na changin kol adong na sa a ma se chian na engma a thlen lem lo nia a hria ta wangin angai sak em jan lava ma se heti lai me khian officer David Lacey a petrol laya thil surin nan chin pa kha man mo takadam do ina shwaya nia a thlana sa ma a vai ruaya adang em boka dam doina chuan an lo admit ngal ma se ama hi a intran na chi alani August ni riat lai lama chuan sani chu anu farm lama akala farmhouse a thlen chuan thilpa ngai lo riawa om ti a she thuaya anu chu farmhouse chunga chuan a lo om mi alo anu chu azung kwal ngala ti chuan bathroom chhuata a lo let reng chu a muta ani a lo luak na samaya ni khwa ala she ruaya adang em boka a thlan na sabok sani chuan 911 a call ngala mase damdoin pan tura an chwa ma deuh che chuan thil hriat chhuah aneya ama le anu chapa kha chu an fim khur emema thil hlom kha kudlongin an khoi mi alawa anu kha chuan a kudlonga kengin a en chiang ti a she chhuaka chutia anu a om chan chu ani thei ti hriain a sample da tha chu damdoina chuan a kengtela chumini chuan Dr. David Little chu damdoina chuan a lo duty a doti chu engvaira se mowanga chutia om chu ani ti a hriat hlea sani chuan doctor chu rei taka ti puya thil hlom wana changa alo sur dan tile thil thleng chu a soi veka chu thil mum chu en fia ve chin turin doctor chu angen doctor po chuan a lo rem ti ve maya a sample ken chu a pe lab technician pakhat chuan a han en chiang china microscope a han en chuan a thil mu chuan a chhong hle chu thil mu ma chuan white blood cell a lo om tlat mai ma se chu white blood cell chu khoya changa om nge ani hria theina tur engma om lo wangin anjir chiang chhun zom thei talawani
anu chu damdoina chuan an lo admita ama chuan a ho a anin le avela chuan chu thil hlom chu alo la tam khop mai kongka alu don che chuan amit sira a thil mo awang chuan a ding chota an zo te leithar che kha ni in a sia an zo te chu anin pona chuan alo thil hlom reng ani chu an zo te chau chu ani lo an che vela mi sang sang ran vulte po an thina sa a dam lo po an tama an dam lo nu rei lo te an thingal zel ani ran thia te chuan an ka thil hring an hmu nia in se nom nual bok leisi le doti chau lo po dam lo an ron om sup supa an khua chuan shi chu adara an khotet nen an phek dam lo ta vek maya an nat na lan chhuah dana in ang veka damdoina anin admit sup sup maya ni sani chuan he shi hi thil hlom sur nen khan a in zoma ring tlata azir chiang thei tur nia arin organization sang sanga a sample chu a thon chuak na sa a chanchin bulam te po a be po pa akar le loka sani kom turin reporter an local nge ro angaron sur chanchin sani na soi chuan reporter po chuan soi tur dang alo nei vereng maya chulai mun chau chu alo ni lo square mile som ni bial chunga kar thum chungin mun sang sanga voiruk lai sura asur tu chi achangin asur na hmuna pianga random lo le thi anom nga sup sup china shimak ta kawanga damdoina in admitan pung thur boka shi satli ani lo ni thum kar ni khatli kan na ngai lawa kar tam takan na chin achen phei chu thlaenge mozatin en kolangai hialani doti le leisi khachu nili nu leka damdoina changin an chhuah tira annat nakha an sia theilawa wangin in lama khumbetin damdoinen in enkol se andam vele mai an rin wangania khati hunlai khan doti nat na khachu abeng chung pan kha doctor tenan mo pu dewa a hunlai khan chu tiang deuh shi chu alenga he nat na dang wanga admit po hi anom nual ani doti in department sang sanga a sample test te po kha result alo suak chaka mase a result ay nang lauzela a inkal titi hlomawangin a engber nge rin tur ti po siya thiam harviaw Department of Ecology lamchuan biological waste tikhat ani an rin thu an soya mase a eng chi ange ani an soi theibik law Washington Health Department lamchuan kha thil mu ma seloma khan nucleus omlava white blood cell ani in an shelo ama ero chu bacteria chihni an muwa ran nute tui pechi le mishing chupai join a omchi ve ania he am bacteria mu ang hi thlai en kol nan te po man ani china virus tha nan a man thei nia ziak te po an omani Health Department lamami microbiologist Mike McDowell chuan sani yang deuh khan he thil hlom hi a achila Oakville tibuaitu hi zirchiana eng thil nge ani sia chhuah atum nget burani Mike hi tuna chuan adam to lawa mase adam lai na khachuan an chhor berle he thil hlom zir thui ber tu hi ania azir chiang ve na sa ani sani chuan sample freezer a ada that chu a kumle a lep pakhat a thon chuaka chu anei chhun ani to a mase he lep po hian engma an mu chuak thei chuang lo Mike po hian sample tlema zong chu ada tha a ani thung hi chuan thil nung hlau om chi khatani aringa Mike karin dan chuan he thil hlom hi thil natural ani lova mi tuwe mo in siam chopin Oakville hian asur tir ani aringani an ngai dan zinga a hun lai lar berle tunnu po a omang berangai tu tam ber mai chu Oakville thil sur kha jellyfish them noi ani an ringa atira kansoi keithlini na shiat thilri dur kha Air Force lamin tuipuya bom velan enchin na anianga hetia an bom enchin hian jellyfish omkhom na adenga jellyfish taksadar them noivel chu wansanga lengdarin aron sur thata anian ringa hengai dan hi a omangin ani theina chance asang khop maya ngai dan dang vak po a om thei chuang lo
ani ang ti the ani lain thil mak shilfia harsa alani cheu chan chu hunin ang lava voiruk lai sur lai takha ni chu mai baka a sample endik tu scientist te chuan jellyfish ani ti an fin fia thei tlat lo a hun lai khan Oakville chevela hian sipai ho chuan thil ti an nei ti chin sia chu ani nge ya doti le sani po khan ruah mak tak asur kara khan an khochunga military aircraft ron thlok an mu nual thu an report bok doti po in video in sipai thlona thlok chu alo la nge kumsang kha zakwa somkwa pasari khan Unsolved mysteries ho chuan he thil thleng hi Oakville an zir chiang veya ma se thil thar mu chhuah em an nei lem lo ma se heti hun lai vel hian sani chuan thil mak taka tonga an kho thingpui dora a tho lai ani Unsolved mysteries in an episode an ti chhuah nu loka ania a dor thona chuan papathum ala shiat ngai mi alo te hi an ron lut lola an mela mu chia chang chuan ngai that lo na nei ngal an coffee nawa coffee a thit saklai chuan an zinga pakhat chuan na en kura pe hel nei em lo hian thil hlom mak taka surna khwa kha ani le ni lo sani chu azota sani chuan ani thuina chang maya sani nuam lo ti chung chu thil dang po aru lang road in an zo jela amale a chung ten military aircraft an mu chung chang thleng khan an zo changa an chana du an mu nu chuan coffee te chu in zavin an chuak ngal nal nala sani chuan tuk vera chang chuan a en zuya an motor license number chu thin chha atuma ma se ama cha chu mi papathum ti awanga ngai thalo chu an lo ni lo customer dang om ve te po chuan nuam lo an lo ti ru chama an motor number po chu an lo chin chha dim tiam to ti sani chuan shila anin biak na te kha an lo ngai thlave veka khami te kha tu tenge an ni tu man an shilawa ma se an hlauru de uvekani sani chuan midang tirin police station a license number chu a chhui tira Fort Hood a register ani ti an shetheya chu Texas a military post ani kha papathum te khan an military aircraft mu landan te kha thil sur ne na inzom na an nei le nei lo an shia MT te an zota magmekdo theory kha aron kai thau chale a thil hlom kha bacteria siam chopani ring tu kha ni sani po hian chu aringa Oakville thil thleng kha sipai ho experiment an biological ral thuam vel an enchin na ani ring mi engmoza tanoma mi an ti na tam lo na tur machine khosak tlem deuh na hmuna an enchina engtiangin nge na atho shiatan tumani ring pol an tama ma se air force lam chuan he an nial fithla chak thunga Oakville thil thlenga hian engma enroll na an nei lo thu an sweni ma se hetiang deuh experiment hi chu an local pui ve to china Operation Sea Spray tiang reng te po Bay of San Francisco an local pui to a ma se bacteria lo om lo tura an ngai chian manga mi puya engtia chakin nge adar ti enchin an tumna ni nan soya ama ero chu he experiment an kalpui rual hian mitam takan dam lo ngal supa thi pui hial te po anom ma se hi an test kalpui wang ani le ni lo fin fiana official taka omlem lo kumsang khazakwa somruk pakwa khan President Richard Nixon chuan chemical le biological weapons manga experiment nei chu dan khapani thu apuanga chuwang chua military hian aru kinan kalpui ani thei thil hlom wana changa ron sur hi muntam taka report a oma khovel shiata adar lo chan po dam lo pha an om ngai lo wangania an che chun zom ngai lem lawa Oakville thil thleng ang em hian makti le chhui zui a om ngai chan lawani baka tam tak chu thil pa ngai shilfia na omania kumsang ni som pathum po khan Somerseta Anbart Sanctuary chu thil mum Oakville sur ang deuh thau khan alo khu luka chung ule uchok tuile kalawni magmekdo khan a research a zo theilo chan chu a sample kha alo bo wangania a thi malok khana fa te bula po soya kumtam tak chung ale pa hian na alo thok to a
Aman ruah le a sample reng chu a omna tura ada thlapa ada na hai ngai lo lau tura angai phei chu uluk takin ada chachina thil hlom sample po kha ada uluk viawa ma se alo bauda imayani abau ti asia chhuah hian atal buai nge a supervisor ne na po asoya ma se ani chuan beidon san mai to turin alo shil ma se ala beidong du chuang lova staff member te chu zona azot kwala receptionist chuan sample bawni khan mi pachen khat su tum vek ein thuam hi lepa chuan an local thu le a sample chu an ron lak thu alo shil chumi te chuan tunge an ni ti le eng organization atanga local nge an ni puan soi lo shima ma se mai ka supervisor chuan sample chu alo pe ni in receptionist chuan a soi he thil mum chungchanga hian ngai dan shang atama ma se atam jok chu bel chian dol lo mai ania azir chian tlak anzir chian point engte wala ni ngai chuang lo Sani Khan a sample nei te kha organization shanga zirchian ata na thon chuak vek kan ti to kha a chen chu experiment ata nan manga a chen a bau buka tuna chuan a sample pakhat ma om to lo a bau kim vek to ani a hun laya zirchiang tu te po kha damanom to manglava tuna chuan thil mak in thup hlen tur mai ani to engma afin fia thei to don lavani ma se sani hi chuan tun thlengin ala beidon san lava zona chan thei lo chu chan thei ani hun tura la ngak renga Oakville ruah mak tak kha engchi ange ani ti asia chhuah hun om thei takmo ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota minlo ngai thlak saka wangin kalom emema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin he channel hi minlo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia